thir tu le ngai thla tu te chibai ule tu kin hi gas ni khat sani somni par ani a tu kin cho hi ar tui pakhat hi lo oma kan ar hi ar tui tam chi white black hole an tiang chi khania mani khan kan ron tilang to AI kan zota AI khanin atui trap to ang atia tuna hianin an lo tui tak tak to a ni tin pani an tui hi a zinga atui hi lo om thina tu kin chu tui lai tak pakhat hi kan chang chuak teng ka da pakhat hi lo tui to pakhat hi tui lo a ti chuan eng angin nge ar hian lo tui thina khoi tange tui te lo chhuat ti kha la mungai lo le hringai lo te khan lo om mai thia na pang te kha chuanin ar tui dan te phoi lo slow mai thia karon tilang don ani chuanin a camera in ka changa ar te an zak zum ve em a an tui don hian mun thim lai deuh klema bir lai deuh kha an zong ve a mi hu lo lai deuh te khan tui thina kan om kur chuan an tui zak ve thina chuwang chuan aruk thiang berin ka chang don ani tuna kan hmu te hi pahnih an nia atui tam chi mizo ar a sen chi atui sen chi ang kha ani lawa an tui powara etiang hi an tui a thaya an tui deuh rang zoga a sen chi ai khan an tui tam zoga tuna hian thlanga thali na velan tong thali le thlanga in kar on tong chutiang chuan ni a an mani hi an hrisel tha a chaw le tui hian he em a chaw heng tik lai poin an chuk emoti mai tur ni chaw le tui pek that hi a poimwa an chapa ngai a tui chaw pek chuanin a hran pa vitamin pek an langai lawa a chhul chakna te calcium te a kateng ho khengwa kan la pe lawa ni tin an la tuya ar pahnih lek vul po hianin ar tui a hian lo in to del thei tho mai ni tin ar tui pahnih lak tur om rang chuan a tha ve riau ar panga vul tai la chuanin kan in to del viawang ni tin panga tui chuanin a hran pa le ngai loin ar tui thar lam tak ar tui tha deuh thar lam tak tui si kan ne reng don ti na nia a tha ve riau etiang hi in vul ve du chuanin temple ar vul na ar zor na han temple square aizola hanin a oma ali tur chu temple square khami sumastan chak vela hanan zuara ar no te hi pakhat zaman ania kan le lai kha chuan a vul hi hau tak lem lo ar chu ain sakhi tle min uluk ve deuh hlek angai tui tam chi ni chuan a chhuat ong te pawh hi ti zin ve deuh hlek angai chuan an tuina tur hi an bu hi tlema kang sang hret a siam tur ani a tiang ar ho hianin thil sang an ngaina a an din sa na tur te pawh siam a tha kumli vel an dam kum thum kumli ti vel le an dam tiang ar ho hi an tui rei ve kho mai an dam ri ve kho mai thali atanga thanga na an tui tlang pui ani ni pakhat hi tui tum le mek a chuanin aba thua sawt ta camera in a rukin kal char chara
ตุยตุมแม่กันนี่ซอลักช่วงรีเวรุตกาทุสีมินเสปอตินมะกอมเรางอยริงกระดิ่งจาจังก็ละจาดอนนี่กินอารันตุยปูดไม่ดอนนี่มันเดินเราเอ็นุลาอารันตุยเงี้ยยังที่ส่วนอันบวชเสร็จช่วงเฮียรีเวียงเรื่องอ่ะโหมอมเงี้ยอมเราเมียนอมเงี้ยอมเราติดง่ายท่าเรื่องมันอยากฟิงเรียวไหมตุยวัดตัวน่าอาจจะจุกลายแม่กิจุกประคัดสตุยตัวเจียงดารุกและจันเวลาเฮลันเหล่าตุยเจียเทนักันโถมายันอาตีปัญหาเจียงดินกันนัดเทนันนี่
ตุยตาเอาหันไปเรยเป็นคนช่วงเรยมันจวนตุยฮีกันลักสักตุยปันอันนี้เลยตา